Tuntum video chuanin Purichat Vanal Mangaya ZPM MP candidate thusoi hemi mamita an campaign na thusoi hi kan thlirin kan ngai thlau don ya engponi se video in tan photila chumi ma in hei ZPM official channel in an upload ania reaction anga ngai thlapei lo tan chuan an channel a hianin en theini nga tin description a kon link kalo da bokang engponi se in en how lok teang Chairman, kalome. Hey, zanina ZPM kalung rol pui zong te tin headquarters lama tranga ronkal te zai thiam te le ronkal khom shim te in zavain chibai kabuk chewa zain ang hun elaya in hun lutak senga in ronkal hi elo om katia in zava chunga lom thu khan soi du ni kan thiat ang khan hey intlan kan nai to khop baya tun April ni som pakwa ahanin MP kan in thlang don ani a sumitan chuanin in buat saina a sarkar lampang te po akal na sato ma tin party lampang te po party rang te po tian buat saina anang kal chawani a huna hian democracy ram kan ni angin ni kuma MLA kan in thlanga MLA kan in thlang zo chia kumina in her choka MP kan in thlang le do na euna hian poimo do kan thria chu ei nachinan soita kan khan ke candidate hi paruk lai kan oma ka fel wang le ka that wang niloin a candidate tanga te phei chuanin ka fel ber lo ti po ka in thria amar chu ruling party candidate kan ya khanga khanin nekina an lo tingte ni phei chuan sarkar tan ke chu sarkar tan thei to ka chu adona sarkar nena in nerem takin na kan thok do na chu kan na thona po chuan keima du dan ang neloin an ho tu te du dan angin khulam panga thei patopin ma kala don nia tin tuna kan sarkar fron lai me ki ka soi du chu nikum lama MLA kan in thlanga sta chuan kan ho tu ten zorom dung le wang fangin kan policy an tlang au puya ti chuanin in tharung takin mi pui nena ngen na an siama min en chin veru heng hi kan sarkar chon heng awi kan ti don an tia chu kan in thlanga vote kan an thlaka vote an chia kha chu zoram mu pui te khanin ZPM hi en chin mai an tum lo en tak an du en tak an duwa bial somni pasari laya ne na mi puin min pe a chu en chin ani lo achan ve a in tam mo in thenom nu kha aron kalanga ipai kha tem chin ta se achan ve ai tam hop ta se tem chin ani lo ni chu wang chuanin en tak min du ni chu wang chu kan duang hian mi pui du dan ang tak hianin kan kal hi angai ema ani lo chuan heram jim te hi pathian min pek ani a hun reilo te chuk tan hun engchen nge kan kuta hina da don engkol turin kan hrelo maro chu pathian du dan anga kan kal lo chuan pathianin midang kuta ahlan le meyang hei mamit district mamit constituency big mamit BLB chu in van duaya mela nikum lama kan in thlanna kan chak zo lowa opposition bial kan nia MLA opposition bial ni maila MP chuan ruling bial kan ni thei ani ti kha sheila chuwang chuan ruling bial kan ni nge thei nan thei top worker zong ten thei top chu turin kan ngen du chewa tin hey in thlan re a hen MP in thlan hi MLA in thlan ain kan ngai poimo lo zok thina vote thi atlat thalo thina ni chuwang chuan tuna kan ti thei chu workers te na kan ti thei poimo tak mai chu kan in thlang zo che khanga min vote tu zong khai electoral roll of veka khanga min vote tu zong te kha kar chua tum turani in thlanna kha in vote thlang nge tura kar chua ram tum tur ni nan tho don pon an fe don pon jing kara te po vote atlak theya chuwang chuanin kang min vote tu zong kha alo beran man ni ho kha
kar chua min vote ti le nge tum tur ania tin kan soi du chu ai keima tan ani lo ni he MP hi lo tling po ni la keima tan chau ni lo a zoram tan mizoram mi pui zong tan kan sa kho tan kan nam tan ani ti kha kan sei duat kan ho tu ten min ring ama thei patop chu poka tuma min rin ange ya kan lo tling te ni chuanin thanem ngai takin thoka tum ani ti kha ka sei du boka tin hei ZPM atha ka tin mem chu ke ni te po chance min siam sakani mathir athui an nei thui khop mai ZPM kan ho tu te hiani mathir thui tak an nei a chu ke ni angte hei mi cher tla ka min nga ya kan ho tu ten tian MP seat te min han pe ani a chu tiang chuan kan ram hi an manga em a kan ram kal zel na tura hian tun lai thang thar zok te hianin ruai se tam tak hi cherila ti iril rupuin hei zanela ukal puchan zo te putte te poninga midang te ponia khan tiang khanin an ngai tu zau ema party dang te chu a senior player kha anti phot zel thina mo pensioner te khan tiang a ke ni kan ti phot anga nang ni chu na kina in la ti donia chan sin la nga lom ti iril ru hi party dang chuan an pu thina ma se ke ni chuan khan tiang kha kan ho tu te chuan an pu ve lo ni kan ho tu te chuan an ma thlir an nei thui ema engti kan ram than zel la tura hian tun lai thang thar zok te engtin nge kan in no lu ze lang ti ril rupuin an kalani ti kha sei du bok ani tin na to ber na tan chuanin zanna local zong te in zawa in min vote factorin kan so min kan ngen du chewa tin kan thian te kan sum te po ZPM vote factorin som thawila thome lo me urje thu soi hi kalo ngai thlave fo to a an interview atanga tur hun thleng hianin thu soi thiam tia han engin improvement thi kala mo em lawatin thu soi mi lo in oma amaro chu mit trave takani ti chu a hria reng maya ko sana shwai tu ani thaya khotlanga shwai tu ni thaya khatiang mi kha chu leadership quality nei thave takani ti chu chiang rengin ka hria boni se ani hi chuan in vote thlak hi ngai poimo em ama vote lo tur te po khan in vote thlak se Mizoram hi vote thlak member state ni la ti te kha antu thu sam kha ani do ber maya tinani hi kon fi lu tuk to anga tongkam thiam taka han thloi thluma han ti vel hi tum lo nge chu ka hrelowa party dang te MP te ro chuan tang viau loma tin then khat te chu zo na te be na ten tonga timi tiang hei pu richi po hi dong tong thawa ma se het bi chung cha point fak na deuh ka nei zok hlawa chu heng an be na te lunga an vom na sang te hi kha lung kha charin a vom let ve lem lawa ti hen ati turang kha ati mi mai hi that deuh na lai chu an vein ka hria nilovin an ron vom na tin mai kha vom let tum seng chuanin aril rupo MP candidate chung changa hianin ai concentrate lu tuk thailo me thaya khang ina ti boilo shim te po hi mo khang social na sang te poina ti boilo ringo te hei dik tak chonin nangmani alawin chan ve taula anna vein karinga namdang ti te son thlak ti te po halorin ka hria engpo ni se I khang tiang ang poina ati ngin theilo mo ati ngin zo lo ani na shim hi principal nei thatak thil engemo lo thlenga incident lo thlenga thledwal thin mo mi thu soi anga on dual mai ang chi kha ni velo ti hi aron highlight in ka hri a he thil hi chuanin amaro chu thu soi kong zonga chuanin pudo matene chon te khineral chuni lawa thu soi thiam takero chu hani lem lowani ma se parlamenta hianin thu soi ringot po hi ni lem lawa ani thau rual hianin ma se thil pakhat ringot hi that vurna kha thei chong lawa ti tiang thu soi thatak ma se a tholampang chakle chuang me lo te theya tin thu soi thiam em lo thok chak em mai anum le thei boka eng poni se khati zong kha a speech chuni do bermaya
mamit bial hi tun MLA election a khanin ZPM an sarkar lawa tun election MP election lo oma result hriat chak ber bial hanin ka hria poni se khati zong khatun tum video chu nile ta sela video thara kai mule thau don ne